bibi nang ini mo iba sa umel te nge ngui ve heda te gen mu te tat tu nai chuang mo chuang lo kan ni murem cham ta ka chuan kem se du che ga ne ya than mai thu ai lo lama ngai lo la nang malal pa awangin izaya miten damnan lo changa chan chuna ten lo changa chu ka hriatin kalom khop mai mi te fak thu chei ka hrefawa amai ro chu tharau thiang limena choi moi che ro pui taka yom mek lai hian siam thar le ngai in nan turi oming ka hri tat ta anem ka lo ngai de mai me chu kan thil du chenia han en fia deula itun manun ni phalo tat tunai om dan le krista chan chin thra hi ain moi to zat lo de